A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibai ka buk leh vek a chu. Dindini thihna chungchangah khan a ruang an chhar ni khan a ruang bawi sawmtute khan Dindini ruang kha rim a lo nei tih anga sawi te pawh kha a awm tlat mai a. Hetah hian Pu Vana hian update te pawh a rawn siam thar leh a. Chuan Pu Vana special report a A khata an mi kawm rema leh a thiante aw hretute kha khamite kha social media ah hian dem an hlawh nasa hle mai a, chumi chungchang khan Pu Vana hian an thlavang pawh a rawn hauh deuhin ka hria a, eng pawh chu nise thumhruai han neih tam lutuk hi a thain ka hre lo va, Pu Vana an post ang hi kan chhiar chhuak ang a, chuan kan ngaihdan te kan sawi chhunzawm dawn nia aw. Dindini thihna thu ah ngaihdan a tam, pawm dan a tam. Mualthuamna tleirawl kum 15 mi Dindini rawng taka thah a nih hian Mizo mipuite rilru a luah hneh hle mai a. Kan phak ang tawka report kan siam ve te duhsamin a phiah zo lo tih kan hria a. Thuchhuitute kan ni lova media anga kan inrawlhna tur chin tawk hriat thiam a harsa thin a, inthlahrun a na duh hle mai. Mi bo zawngtu Mualthuamna tlangval paliten a bo tan atanga zan hnihna tawh leh zana BC Park hmun ramhnuaia hmeichhe aw hmeichhe aw ni awm tak hriat thu khan sawisui a hlawh khawp mai a. Khalai ramhnuaiah khan tualthattu hian kut thlak ni ta se. Middle School bula han hruai thleng leh a, a ruang paih tura lak thlen chhoh kha khawchhung pal tlang ngaite a nih avangin kidnap tu tan risk a sang dawn lutuk a. Tih lo tawp tur a nih zawk hmel. Chuvangin thawhlih ni sana VC Park ramhnuaia aw ni awm taka an hriat kha Dindini aw a ni lo mai thei. Mihring aw ang taka ngaih theih ramsa hram aw te pawh a ni mai thei. Ka rin dan thu ka han sawi ve mai mai e, a rawn ti a. Helai hi Pu Vana khan ama special programme a midang tlawm ngai a, Khatianga thusawi tura an sawm tak avanga kha khata aw hria te kha social media a dem zui leh nasa taka sawisel an hlawh tak vang khan an thla vang a rawn hauh te pawh hi a ang ka ti a. Dindini bo tan zan kha thaw tan zan a ni a, khami zanah khan a that a ni a rinawm. Nilai chu hma dar sawm velah a ruang hmu a ni a, a ruang tifaituin min hrilh danin Rim a nei tawh a ti a. Thawh leh ni zanah VC Park ram hnuaiah la dam ni ta se nilai. Nilai chu hma dar sawm velah rim a nei hman kher lo mai thei. Ruah tlem a tla zeuh zeuh reng a, khua a dai viau. A ruangin rim a nei tawh em, a thihna a rawi tawh em tih lam kha zawt chiang viau e ti lovin report ah khan ka sawi theihnghilh hrat mai a, a zia lo ka ti tak zet a ni. Hriat thiamna ka ngen mawlh mawlh e a rawn ti a, helai hi ni e. Helai hi han sawi chhunzawm ve lawk kan duh a. Dindini kha thawh tan zana bo kha a nia. Chuan heta DC Park-a aw an hriat kha, a zawngtu nia aw an hriat kha thawh leh zanah daih khan a ni. Chuan keimah rin dan chuan Dindini kha a bo ni zan la la khan a thih kha kan ring a. A chhan chu chutin ni lo se thawh thawh leh zana bo chu ni ta se a ruang kha ui hman ka ring lo a, hetah pawhin a ruang kha rim a nei ni an ti a maw. Chuan ngaihdan leh zel tin hrang hrang te pawh a awm a, khatah khan Aw an hriat rual khan khami an thian pahnih ho khan va bawh zui hlawm se din din ni kha a thi kher lo mai thei tih ang zawnga ngaihdan tam tak te pawh a awm. Kei chuan khami zan ni lo khan thawh tan zanah khan din din hi a thih tawh ka ring a. Khata aw an hriat kha Pu Vana chuan ramsa hram ri aw te pawh a ni mai thei a rawn ti a. Keima ngaihdanah chuan din din ni kha thawh tan zanah khan a lo thi tawng a. Khata aw an hriat kha Dindini thlaina aw a rawn chhuah te pawh kha a ni ve mai thei maw? Hetiang hi hriat tur hi a awm ve tho nia. Khatah khan a zawngtute kha kan dem luai luai a, khatah khan kan dawnpui miah loh chu zana zawng kha an ni bawk a, tlangval pawh ni se thenkhat hi hetiangah hi chuan dawi chi hi kan awm ve a, khatah khan an thau te pawh kha a man ve thei a ni. Khatliang thleng kha kan ngaihtuahpui ve hlawm kha a ngai a. Chuan kan chhiar chhunzawm leh mai anga Middle School banga thisen kah ni awm tak kha Mualthuam kan awm lai khan sawi awm lova, Aizawl kan thlen hnuah social media lam atangin kan hre ve chauh a ni. Kha kha AFSL lamin an en dik leh mek niin kan hria a rawn ti a. Aw khalai kha chu a dik khawp mai a, Pu Vana te kha chu special report report pangngai khatianga media atanga pe tura va kal chauh kha nia khatianga police anga hnuchhui tura va kal kha ni lem lo khami kawngah khan chuan A sawisel tur khan a awm lem lo. Kan hnuchhuitute hi an la beidawng reng reng lo va, theihtawp chuan hma an la mek zel a. An thil hmuh leh hriat zawng zawng mipui hriata sawi chhuah rem lo tam tak a awm tih hriat thiampui ila, dawhthei takin an hmalakna ngaichang ila, tualthattu hi hnuchhuituten an hman chhuah ngei theih nan Pathian hnenah i dilpui thin ang u a rawn ti a. Nia, mipuite mai ni lo, social media lamah pawh, social media lampang khawihtu te pawh kan tang tlang a. Hnuchhuitu ten Dindini thattu hi an man chhuah vat theih nan tawngtaina lampangah te pawn i hre hlawm ta ila tih kha kei pawn kan sawi leh duh bawk a. Chuan Dindini Bawlsana aw hretu Pu Ba Special Report ina a programme a rawn kawm kha video kha social media hrang hrang Facebook ah hi te an lo post darh a, khatah khan tlangvala kha dem leh sawisel te pawh a hlawh nasa hle a. Hemi chungchangah pawh hian Pu Vana hi a inthiam lo viau niin ka hria a, a chhan chu anmahni programme ah khan mi kha tlawm ngaiin anmahni duh vang pawh ni lova tlawm ngaia an va kawm a te, hetianga social media a mi thenkhatna an rawn troll leh an rawn sawisel a duh avanga He thu te pawh hi rawn post anin ka hria a. Chuan mi thenkhatin comment lamah hian update te naute te hi rawn update a, an man chhuah tih ang zawnga update hi a awm ang si lova in rawn ti thin a. Heti ang chungchangah hian keimah ngaihdan khan sawi ve lawk ang a. Heti anga social media youtuber te pawh ni se, media lamina Dindini ruang khan rim a lo nei hman tawh tih ang zawnga update tlem te te an rawn siam pawh hian Dindini thihna chungchanga Boruak dai mai tur te pawh kha a rawn veng ve kan ti a. A chhan chu YouTuber te leh media lam te hian sawi zui sawi zui lo se, Dindini thihna chungchang boruak te pawh hi a dai tawh mai thei ni maw? Hemi chungchangah hi chuan media leh YouTuber lam te pawh hi an thawh hlawkna chin a awm a, rim a lo nei tih ringawt te an rawn update a, chuan thu ngai leh thu ngai leh hian in rawn sawi zui a tih te kha comment kha a tam khawp mai a. Khang tiangah khan mipuite hian kan media leh youtuber lam te sawisel mai lova hetianga boruak reh mai tur te hi an rawn veng ve a ni tiang zawng te pawh khan ngaihdan thar te pawh i nei ta ila. Chuan Pu Vana khan tlangval a kawm a kha a thusawi tlem kan ngaithla leh lawk ang aw. Rema kan han biakna chhan a chu hmeichhe aw, hmeichhe au aw Hria an tih kha a ni ta a ni. Khami tumah khan mi pali in hmeichhe aw an hria e an ti a. In pali chuan in hre vek em? Aw. Aw, hre vek e. A hming khan kan au sawr sawr ta maw? E. Chuan khatia kan au kha hmeichhe chau rau deuh aw hian ka rawn chhang ta a. E. Chumi chu minute thum bawr vel kha kan ngaithla a. Mahse thawm ka hriat zui tur a awm tawh lo ta maw? A au chu vawi khat chauh pawh au nang e. Umm, vawi hnih ang vel kha chu chiang lutuk lo, chau deuh kham tuak khan ka rawn chhang ta maw? Umm. Ka bak kha hriat zui tur a awm tawh lo chawp. A ni maw? A ni le, e Dindini aw ang deuhin i hria em? Amah kha i hriat chian tho a ni. Umm, hmeichhe aw tih kha chu kan chiang a maw? Mahse la. Hriat chian kha a har ve lutuk a maw? Keimahni atang kan hnung lampang hriat deuh phawt a, kan hnung puak deuh tih te a kan awk hriat a kha. Chumi chu kan ngai that a, light a kan en chin bak kha chu kan han hmu thei tawh lo ta chhung a ni sia. Khami bak ah chuan kan hre chhunzawm tawh lo, khaw chhung lam mite kan han hrilh darh nghal a maw? Hriat deuh tawh kha. Hmeichhe aw kan hriat tak kha chu Keimahni awmna atang khan a hla lo. Kan hnung deuh lawk ang tak tak ah khan kan hre ta maw? In han kal eng nge ni in han han ti dawn nge ni in chhuk tur em niang in hriatna atang in awmna a sang zawk em? Umm lui kawr ruam ah kan awm ta a hmeichhe aw kan hriat kha tlang lampang deuh kan chhak ang deuh si ah khan chho lo in chu khawchhung lampang kha kan hrilh zui ta maw kan nghah deuh hnu khan chuan Khaw chhung lam min rawn kal hnu khan kan zut chhuk tha leh kha a ni ta. In dap kual leh ta. Aw, en nawm leh ta. Aw, tuna kan ngaihthlak tak ang khan khalai point takah khan mipui ten an demna chhan point tak kha a ni bawk a. Khata aw an va hriat khan tinge Rema leh a thiante khan an va bawh zui nghal loh. Engkha tinge khaw chhung mite kha an va pun kher kher tih kha mi tam tak kan va demna a nia. Rema leh a thiante hian pawn fen feng rawh se. Mizo mipa pawh an ni lo ve, Mizo tlangval pawh an ni lo ve tiang zawnga comment te kha a tam nasa hle mai a. Nia khalai zawn takah khan chuan mi bo zawng an nia, an dem pawh kha awm ka ti tho a, aw an hriatna hmun hmun lampang kha proof tur khan an va bawh zui mai tur a ni, a dik reng. Mahse chutih rual chuan kan indem nasa lutuk mah mah ang tih kha a hlauhawm a, a chhan chu tlangval te an ni hlawm mahse tlangval naupang tak tak te an ni hlawm hian ka hria. Dem chin tawk te pawh kha mipui te pawn kan thiam tlan kha a ngai ve a ni tih kha a tawp nan kan sawi ve duh a ni e. Chuan Dinpuii tana hlan phuah pakhat hi a awm leh a, Pama Enga hian youtube channel lamah hian a rawn dah hei hi mawi ka ti khawp mai a kan ngaithlang a kan duh tawh ang aw.